voin chu puma puite khoakin kal hot tak mai hianin social media abikin Facebook alwana sokhop mai post Stephen aw mun hian ti hian akon tia khoakin happening bek kan ni mai ome kan je film ma pui haw nak lo lenga an Facebook profile ming zela na men suna kan siak na khano khathiam don ya kan je film ma pui haw nak lo lenga mel sanu ti vel ani kan sakni an ron kal in dol zut ve boka keti pakhuang te te nu pa tlangwal hroitlong achong te tlangwal min sanga sui lal thamuna kal te la sui mon sanga nun sang pa thu soyan tum ve bok sia eng official program ma po ani lo ha kon ti ani chan hlim lai hi kan han play lok ngai hi khawina an chet la vel ani ya kha ne ya chuanin thukal lam le holam tle ma chiang de hlekin helai mi pakhatin kon tak langa ni zana kan thiam pa le tho pui pu Stephen aw monte an che to wangin kan wagala puma pui haw nak hian thu thatak taka soya ato pa hla te thlang boka kho ha chung te kan hnem veu chong ka huya aminga ueme khoi tu han ni ve ta ka chuan kho ha na hian thu te kan soi ve ro theilowa chunga te po chuan ka soi ve fo thina mizo mitam zo khi chuan kan wagala te chung kwa thu kan wagala te chung kwa kha kan ngai to lo kal phung om sa milin kan cheya om khom chuan khwa hla chu sak tu mo kan titlata ba ni lo kan vakal na khwa chung te nem kha kan tum bek ani ti chuanin kan nem theina man ro kha poi mo lai tak chu ni kan khashal fo mai on te hei te hi a khwa chung ten amma ni lak tu na mi hi chu ka thiam pa dikat law lo lak ve thung ani on te i angle dang an la dona am po sa mi then kha chon lo social level kan chu kha ka na hian kan subject kan chena poi mo hla mai on tia angle dang deu ka han plan non le khum khum nge o le kha vel kha ne ya han kan du to ngai mi lone play chu te khan kan nga che tok te pu Stephen aw mun ten nia kha an kon tak lan dan nga chuan ti chuan pu Stephen aw mun le puma puite relationship chu kan khove ko me kho kan hot be a tha te ngang kho chung te hi han ti hlim te hi thanga ye social du tok chu dom le me the mi khin kan thumun vek si lawa kon te alan dan chun helaya an zia tang kho chuan hi we me zan ang ani dem lowa an vagal na ni mela a chan chu helai hian chet to wang kan wagala ti wagal na ang khani mela chu wangtun official ueme zan len ang chu ani to lem lo ni na langa chu chulo khathiam phot taira chu wang chuanin social hi comment lama ka chiaw don lo wa social tok chun om hemi man angle dang final hi kan en le photang khang vel khan ya kan hre tu wa chuanin hei film thu ko vela hianin noi ko zau hi ngai khop maya tim film thu ko vela chuanin kan va fiam ate na kan relationship te poi mon soi thina puma pui la puam hun ten ka kan ya chu wang chuan lo en liam ve mai tu ani ti khani ka pe he kol vak lo mai ang social tam takan oma ti ha ti chu ami zo lo we ti te po hanom ve tho ni chu thang khatha chuan we me zan pu ni to lem lo wa hi chu an va kal na ni ya chuan an vagal na khan pathian thu de wakati hanin mu pa amme tui han ko chuak thei tur zonga pathian hla te han saka han ti te kha a tharu tu ka kan kal thin ram phung pa ngai nia ten chu tiang buk chuan he tianga han ti hlima bo wa ka de tu han ti zang khai de an limna huna ta na han chan tiok te po kha a thalu duk boka a thazok a um khan pa chong lowa a thalu tu ka ni chuanin adong song tu te na an lo don san dang ha pu mo ta ni ani len taka chuanin pathian hlawa sakawa ti pokha adong song tu te khan khioman ti pha khai ho wa se min tina thilani kha chuanin a tha chuang lowa chu tiang che chuan fiam thu thowak pokha khai min ti zom lo e mai ho wa te se ti ro kon put phana ni chuan a tha chuang lo boka chu wang chuan he chu mi pahni
in ka ka ni ava huai hot tu ava ti hot tu le alo dong song tu te in ka ka ni to a ini chuan kan du lo wangin I lo social chem kha a fin lak lo tuk lo kan du lo chuan keni ina chun lo ti lo mai se kha thamai a chu wang chuanin thil ka ka he hei mi in thian tha in fiam na te in mer khe tha in fiam na te milak ho in fiam ton na te heng te hi om ve a chung chu ke ma ni he me nun phung pa ngai anga kan lo te ve ka hian thil hi fel fai thei thuen lova chu kan khia ve ngai comment kan han chia chu tiang negative mm chu tam lu tuk lem lova tin arken phat khan ge boka mu phat khan ko ha in khime khe we me zana mo ko ti ava huai sin ang e ava huai ang ve puma pui chu lo ti ko de ma ko chu kan han chho chiang khanin gal na mun kha ani mera chu wang chung kha tiang ani phe kha chon dan hadang le em maya thil official taka che te vek to nu po ani mai the sei tong khana rai kan mu chuan thu ten an soi thu thatak takan suya engkim official le nan mang vek to a chuan a top khak na lam pang kha an han wang zui kha ani mel maya tin hei hi an program han chung zong hian ting hian wang chuan zak an ni lo wang ti te po hriat thei ni chu wang chuanin mi tam tak kha thiam lo an lo om ve theya sei sel te po an lo om ve theya chulai ro chuanin ke na ka kon tak la na chu a thir dan ha kan thiam ve ngai ni chu mo he kan han hom ma de lek a te mo ti dan ta ga le ma a o sun chin a han zo to boka ho ho o in ti se chawang o kha tiang hun chin kha an ho don bo ko top lam pang han ti sang khai jok ang bo ko khani mela chu wang chuanin mi tam tak chuan ki tiang khen hun pum min mang vek anga lo ngai tlek te kha thilom ve the nia yang pon ni se chun chu hei voina tan chuan he thil hi social media la em maya chu wang chuanin ka kon chop chuak ve hum hum me la te ne sa chanela dan da nge ta na thani puma puya chun hu hang ala nei tha em maya je bol ni lo to na tan khi chuan mo comment tam taka ama wa beji ta te ke chu he pai kan ti za lo wan ti te mo tiang hi khovel om chung chun tiang hi chun om zel don ani pon ni se a thir dang ka lo thiam mangai ni ti kha we me zan mo de wa ka lo ti ngwa ta nge helaya thu ji ka tang chung an va gal na ani me la ni ti kha ni phot ko se idu tok phot tiang man lai magic le sukol hun lai chuan dragon ho chuan khovel a ron rela chung hun lai chuan mi khring ho chu din mun niam beka an oma in dai dan le in thliarna in huna lu lian le a chutiang ka chuan me che pakhat chuan mak tak main dragon te khovel a her dang lam ta ni mun pakhata chuan dragon king kyle chu aloin bola chuti lai chuan me che pakhat lai ra kong bo chu kyle in bol na lama chuan ava chuak ta hlol maya kyle chuan arim khriain rang takin aman ta a kyle chuan hetai nge ro ti na han zo ta lai ra chuan olal ber ka kong ka bo ni ti na chang ni ma se kyle chuan lama siam ni anga in a oi du talawa lai ra po chuan alo du o ve ni ti arim atanga khriat the wang chuan chu hmuna chuan zan hun chu aman pui ta ni atu kalo ni chuan dragon lal chibei buk tu chuan elaga vein le kalela hota chu an ron thlok thla a chutia an lalpa le me khring mei chia lo mu chu elaga chuna thik ta hle maya lega chuti hlum atum tamaya ma se kail chuan a ron chana inge umzia a ron tita elaga chuan kalalpa he min hoi nung nu hian imit ati delani I dragon ti sen kal zel thil ti theina le I ho wel na nei adu wang chawin ilaga hian aim phal gai mai ni kha antia a to pa chuan ala ti hlum don che nia ti in frin lok na mahun lo thleng tu chu en tiwin laigain kaila that lai chu an mu ti ga laigai chuan chu tiang chu ni lo zia le ati lo tu zia chuan soingia la ma se kal chu a thina rim to a angai thak sok du ta lo ni mangai na piang mane mo ti kha handera ngai mak maya athin rem tak ema wang chuan abul ngaya in lan to ngai ngai rang lo thung le dragon rama amule ni vai chuan mai ala kan ngala avota a thlobo san ta dai mai ni lai gai lung chetaka tra lai chuan ela gai mi zedik tak alo lang ta a ron deu ta ka chuan la gai chuan fridlok na khatot vekani tin ron soi chuak ta a
elaka chuan en mai ai ni fing dai mai kha thil siam nan khang kum za ka mangal sin tuna chuan dragon lal lukhum lal thut thleng le thun nei na engkim chukata ni tuang nang min hnuai hnung heile lal ne na zan hunin man tin kang ka chak thir chu thlakin van lama a thlo bo san ve ta ni ole thlako hnuwa chuan lagai chuan fanudum tak mai na kon hring ta a mi hring le dragon thisen kai ni in hi kum sang khadan chawalo thleng thrin ani aminga chuan ambo driven ti ania half dragon alo ni ta ni chu lagai te chen na lama chuan ambo kum khatlin chompha an dom meka chuti lai tak chuan ambo dragon thisen chu kai thoina kon om tatlat maya am boi ta hle mai apu thing thil ti theile anute sovomi chuan thei top chhuin magic chun ti top thei ta khrama ma se dragon puwak chu achak em awang chuan anute sovomi chuan magic puwak zo ma ngeya dragon lalram magic lena kala gwen hi rak zong mutuin a ron ta ringot mai ni